Awle, a hmasa berin Pathian hnenah lawmthu awm sela, tun hun thlenga min kaihruai a, inhliam palh theih thil leh chetsual theih thil laka min venghimtu nang leh kei a chungah lawmthu awm rawh se. Chuan vawiinah chuan eng nge kan tih dawn kan tih chuan a hma kan lo sawi lawk tawh 20k subscriber lawm nan mi vannei ka camp pui ang ka tih kha thum kan bawr tawh dawn a. Hetiang thil ka tih theihna chhan 20k subscriber ka tlin theihna chhan hi nangmahni vang liau liau in mi duhsakna te thahnem min ngaihpuina te a ni tih ka hria a, ka lawm tak zet a inchungah chuan kan thil tih tur kan tih hmain thil pakhat ka sawi lawk ang a, mahni ah kha Lusai Rider nen kan ride a kut bul chhuah ka pu kan phur lo kha ah min sawisel nasa a unsubscribe leh video ka en tawh lo ang tih te in awm a. Ka lawm a ni, inchungah ka lawm zawk. Khatia ang, enge kan ngaihdan leh kan rilru ni lo, thil dik lo ni a lang, sawi chhuak ngam hei pawm zam lo a sawi chhuah kha a tha a, chuanin te kan ti ang, tunlai Mizo tlawmngaihna nei lo leh khatia ang mi tlawmngai lo lutuk ang a lang, in rawn sel ngam pawh kha ka fak cheu a, a tha ka ti. Mahse kei pawn khatiang mi tlawmngai lo kha chu. Ka haw tho ka duh bik lo. Mahse chhan pakhat a awm a, umm ka lo sawi anga ka pu kha a uang a rawn uang mai mai a, video khan kan ti lang kim lo a. Chuan video kha cut thei kan nia kan cut loh na chhan chu thil tha leh a dik lai chauh kan tih lan a, hei enge mahni leh mahni kan inchul mam zel a eng ka tih ang a tih kha thil tha ber niin ka hre lo a, enge. Fake deuha thil tih hi maw thil chu dik taka tih hi tha a chuanin ka pu kha a rawn uang mai mai a chuanin ih kan kal hmain kawng chin chang kan zawt a kawng kha chhe lutuk kal suh dang hi pawh in kal thei lo ang min ti a kawng kan hma lampang kawng kan hre lo a ih inphurhna chi ah kan ngai lo hrim hrim a chuan ka pu kha safety gear a inbel lo a phur ta ila. Kum upa te nia an ruh tliak leh inhliam palh a awlsam a, lo hliam palh ta ila a pawi dawn lutuk a, a a dam chhung nun kha hrehawmin a hmang tawh dawn ni. Khatiang kha adventure sport chu safety first a nia, thil tih chi ber a ni lo ni tih kha min lo hriat sak dawn nia. Chuan video te kan dah tam ve tawh a, dah tam ti la aw a awm ve nual tawh a. Nangmahni thlirtute zingah in rilru lo tihnat palh leh in rilru lo hliam palh ka nei nih chuan ih min hrethiam hram hram dawn nia kha kha ka tum a ni miah lo ania aw ih in hriatthiamna ka dil tak zet a ni chuan kan tih turah lut tawng aw hming ka rawn pawh fuh hianin IG ka rawn tar lanah hianin ih mi lo be dawn nia hming hi kan ziak. Ziah sa awm nual tawh a, ka ziah belh leng a, ka beisei phak bakin hming pe hi in tam a, ka lawm tak zet a. Aw hei vawr. Ka bawr tha teh mai nia aw ka thlep vek a chuan maimi chhing an pawt ang aw. Yah en hmasa ro en hmasa teu tunge ka la hmu ka la hmu ve miah lo ni aw eheu Thazuala pukpui. Lunglei lampang a nih hmel. Thazuala pukpui tia hming lo pe lut hianin IG IG ka tar lanah hianin ih min lo be dawn nia. Chuan remchang hmasa berah hun neih dan a zirin kan camp chhuak ang Thazuala pukpui nen. Chuan hmeichhia kha ah khua te la nuam lo a hming pe lut hi eh. Panga vel chauh an awm a, tam rih lo a, hmeichhia chu fifty fifty k subscriber Pathian zara kan nei tling chho thei anih chuan fifty k subscriber kan tlin chho hunah hmeichhia chu kan ti ang aw, min lo hrethiam dawn nia, mipa kan tihpui hmasa phawt ang. Aw. Tikhan kan tih tur chu kan zo fel a, Thazuala pukpui vawiin hi ni 12 September 2022 a ni a, video ka rawn dah hi chuan a tlai leh duai tawh mai thei a, han tih zung zung leh han englo zung zung hi harsa ve maw chuanin ka sawi nawn leh ang. Ih in chungah ka lawm tak zet a video min hlut sak a min en sak thin tute chuan kan tum ber hi ah kan tum ber chu kan sawi nawn fo a adventure tourism te eco tourism te chuan adventure sport hmanga Mizoram kan hmun neih that rawn pho chhuah te a ni anga chuanin tourist tena an tlawh thin kan hmun mawi tak tak bal si bawlhhlawh kan hnutchhiah thin tam lutuk ang hi awareness emaw khati ang tih fai kha awareness lampang type in kan tum bawk a ni a chuan adventure sport hrim hrim ah kha chuan kan huang kan zauh zel ang adventure sport chu land water and air a nia khatah khan kan che tla vek dawn a ni le tawp a duh tawk dawn ang aw tawng tam leh duah hi awl thin. Video min thlir sak tute in chungah ka lawm e. Chuan ka sawi nawn leh ang. Kan chhuak tam tawh kan tei tam tawh a, hei leh chen min kaihruaitu Pathian hnenah lawmthu awm rawh se. Chuan lo hrisel la, lo dam tha la, lo him zel ang che. I chungah ka lawm e. Ka lawm tak zet e. Ni rilru lo hliam palh leh lo tinat palhna tawngkam ka hmang emaw thil ka lo ti nih chuan min lo hrethiam a, min lo ngaihdamna ka dil bawk e.